Pasalțha Thanzinga Bung-15 pangana tuk chuan an eizo chuan bolteval raldo tur te chu lal in kota an kal khom zui chak chaka Pasalțha kal khamali afapa Thanzinga po pichonin film khur tura acha lom zo chuan silai hlo tam tok le amu tam tok pai chuakin lal in kot lampan chuan ina tangin an chuak dun ta thau maya zinga chu avoi kharral be na turani awang chuan a phur kher maya lal in pana an kal lai chuan rual khumi chu an ma ni tok zong in alo kal zan maya apang tingo var hai maile a ombor mi padu tok chia pong ko la te chu a sak mel la thlirin omlo le a he sen vam hiam te chu pukal khamale zinga chuan an lo mu mai hau lo anin hnai zela zinga mitle amit chu a intong ta sia maile atu ve po chu an mit mengkara thuruk om chuan ati ham hai ve a ma serwal khumi chu a harwang ma sa changin kha kapakham in pa fa in chuak ve do ni lo film khurna sang cheu o a han ti ngal vara ding meu chuan Pasalțha kal khama chuan rual khumi chu changin kan chuak pa fa ve do na ni hi kan lo film khur emang khumte email la chu lo wa tha em ve an soi ringot hi kalo sia a kalo bel chia ngai hau lo chia kamo han ni theila o ti in a han fiam zuya rual khumi chuan nui har pa hian kapakhama hi itiza thla ke a keite chu mindu tak nang alo ti le ta zinga nen chuan an inmel rala rual khumi dam taka hole ngei tura du sakna hlan zo chuan lal in lampan chuan an kal zui le ta ngala lal in an thlen chuan Pasalțha nge na chu alo om to a kal khama chuan lompa chu nawi oi masalo ve te tlatani mo iwa thleng ma vele a han ti a Pasalțha nge na chuan naw oi soi hun ani lo hi i oi ni thleng ve che pe ti in an nui dun haka ral be tura kale tilo chuan an ni thian tun chu an han in fiam le te a kal tur an kim hnu chuan lalpa lal thang vunga chuan an kalna a lo tling ngei tura du sakna te hlan pa chuan poi soi lo te thisen chwa mol kha lawang cheu ti in a upa ho nen chuan an thla a raldo tur chuan an chuak ngala zinga le thian te chu an kal veka lal fapa sang chuan a po abang bik lo ro nge nga chu an zinga atil ve a Pasalțha kal khama chuan athil sha du ang te chu kalpa chuan a zo je la chuma don an kal hnu chuan kang hun ram chung chu an lut der to a kora tui in pa in an thu chola an thu tha chol lai chuan Pasalțha kal khama chuan Pasalțha nge na hne na chuan lompa ti hian kalila tha in ka sia a ro nge nga soidanin kan kholam kot chwa ral veng an oma lungphun lam kot chwa po ral veng an in da bok karinga kan rualin inaw te som lo kal ve sela khochak lam thlonglui epachangin khwa kan helanga inaw te som chu khochak lam atangin birupa zelin khwa an lo thli thlaianga nangle ipolte khothang lam atangin in lo lut ve thunganga khwa chu in kar chi anga achavia win karing keini po khothim ma in khori hnim chu kan thlen man karinga atla chopa kan chet mai angai do nani a han ti chara Pasalțha nge na chuan lompa irem ruat na chu thakhopang engtia ral rel tur nge ti kalo ngai to mek lai ani a alo ti ve boka kal chuan tan le ngala kang mun kot chwa atanga ral veng ten an chong thom an sha theilo na tur mun vela chuan ro 100 le naka kang mun khwa chu chak le thanga tang chuan an hel ta ngala kang mun kho zon an thlen chuan Pasalțha kal khama chuan Pasalțha nge na naw ti hne na chuan ro ngeng nang chin sheberi ni a ma shwaila film khur takin lungphun kot chwa lam ral veng omna le kho chung ral veng omna te en thlama savek ula Pasalțha nge na chet ma lo chuan tu man chet in tho don lavania tia anaw te shil zo chuan khori hnim lampan chuan an kal san zui ta ngala Pasalțha nge na le anaw te chu film khur takin an kala kang mun khodai thing hmuna chuan an thu taran maya
Pasalțha nge na chuan rawarel zung zunga anaw te chu khochung en thaturin a shila ama le ramlian na chu kot chwa lamaral veng te en thaturin an kal ta ngala thom dim taka kalin an kho kot chwa lamral veng omna turnia anjin an thlen don chuan film khur le zwalin an hnai shet zela an hmu chian phak na hmun thlen chuan pasalțha nge na chuan thingphe na tang chuan a bi thlata deka ral veng chu a hmu ta ngal maya mi pahnih chia a hmu theia hun le zwala a han bi le a ral veng te omna kong chak kawal chuan thingkung lian tak tak pahnih hi adinga akung bulvel chu abel hen hun mai boka ral veng an bi ruk na chin ti chiang tak chuan a hriat theia thingbula chuan silai pahnih hi haloin tung ran boka an ma ni chungai ngam takin an bi ruk na thlang kong sira an lo thua an lo ti miala ngun ngia la a en hnu po chuan ral veng pahnih bak chu hmu anei talawa ramlian na chu zoite chuan a hri rusa sa a chutiang te ni ta ka chuan nge na chuan atira arwa man na ril ru chu thlak vatin ral veng te chu pahnih chia ani bok nen ramlian na chu kut zai zira bia in ral veng mi pahnih te chu film khur takin an ve thlata dana film khur vele ma se ral veng te silai tunna an thlen chuan pakhat chuan a hmu ta hlau maya ral ti in a rak ngal chul maya a thian pa chu tho thuta tlan chia ta tum ngala chu vele pasalțha nge na chuan a silai tin ngal zotin tlan chia tin tum chuan ka kap ngalang cheu ofiak thak chuan ati chang ngal rap maya ramlian na chuan a silai chu ala a hatin zui ve ngal boka chutia pasalțha nge nan ati hnu chuan an ding dun ngal chata khonga in min kap lo sham ro u kan tlan lawang pakhat zok chuan a lo ti vata pasalțha nge na chuan ladamin du chuan pen khat po in pen to tur ani lo in chem le ya pai thangal bok ula in ngam chuan pen khat han pen ula ka kap ngalang cheu ati ram mak maya silaya tin reng chungin an pan thata ngala chumi te pani chuan an chem puite chu an din na atanga hlataka an the thla a an bul an thlen chuan a ho tu zok ni oma lang chuan tunge ni reng khoi khwange ni le khongai takin kan nun min zo asham ro u okhur dar chuan alo ti ngala pasalțha nge na chuan ramlian an kut hnung khirin han phuar ngala kalo veng ang che ati ngal soka ramlian na chuan an din na bula ram shui chu a chat zui zunga nge tak chuan a phuar zui ta ngala ramlian na phuar zo chuan pasalțha nge na chuan kan khwa in chedu mo bolte khwa kan ni nga ye ka zo na che u thataka min chana phakar chwa in tum lo chuan in nun chu ka zo ang che u ati chang rapa a upa zok bok chuan kapu in zo na chu thatakin kan changang kan fa te an la te si kan nun min zo sham ro u ati ngal loma pasalțha nge na chuan an mi man ti hne na chuan in thian dang ral veng te hi khoya ngen om ral veng engzan nge om thin cheu a han ti a anaw pang zok chuan kapu midang chu kho chung laman oma ulian twala nen hian nimina tang khan chuna kan oma zan lama chuan an tam deuh thin ti in a changa pasalțha nge na chuan do tin soilo ti engtin nge ka hriat theang kho chunga hian engzan nge om a han ti a upa zok chuan kapu dot kan soilo tak naktuk hian in khwa bol te chu kan lalpa in ru na tuma a chen chu nimin pya khan kan kholama an ho a kang hmuna hi chuan mi somni vel chia kan om ti in a thil shat ang chu a shil ta veka pasalțha nge na chuan arin aya thu zo an nuam ta phian mai chu alom hle maya bolte runan tum ti a shat le phei chuan a thin rim khop mai ma se in sum shama kan khwa chu runin tum nge yamo a han ti le a o kapu ti in an lo chang rual chota anaw pang zok chuan kapu kan kho pasalțha reng siliana hovin naktu ka kan khwa khori ni ma tangin kan thian te chu an lo kalang nangma ni run turin kapu kan nun chu min zo asham ro ti in ngai dam chu dil zui mola chutiang thu te an hriat ta ka chuan pasalțha nge na chuan ramlian ti ro le kan mi man te hi shwa hila kan thian te omna lami pan vat te ang ral veng te anin thlak ma akan let manangai li ani a han ti soka
an mi man pahnih chu hruaiin an thian te awmna lam chu an pan ta ngala Pasalțha khamale a fapa zinga te pawh hmanhmawh takin an kal zela khawri hnim ram chung chu an lut ta a an kal zela korte tui omna mi in an tlaw pawh em lo tur hmun an thlen chuan Pasalțha khama chuan ta hian zanria chaw turi chhumila kan china hriat lova ril tram ral be ai chuan puar nala ral be hi a tha keile roliana hian khwa kan han en thla anga zinga film khur takin in lo om don nia ti in a fapa chu a cha a zinga chuan kapa kalau kal zo ka nge nang heta hian lo omla alo ti vata Pasalțha nge na chuan taite ka hriat chian khwa ani a lu khan po ka shenwala ka kal zo ka nge ati ta ka chuan zinga chuan a pa chu hnial du talawa Pasalțha khamale rolian la chuan luite tui vod rai mai chu an dot khala Pasalțha khama chuan khothim ma lo let kan tumang zanria in lo pe vek don nia a han ti a zinga chuan kapa han film khur viawang cheu ti in a thla a kho chung lam en thlatur chuan an kal zui ta ngala Pasalțha nge na te po an chan te bulan thlenga an mi man te chu thinga an phuar beta Pasalțha nge na chuan rawarel zunga ral ven na lampan an kal le don lai tak chuan an pia chuan thom aron riphei ta rapa nge na chuan kut zai zirin biru rau a han ti a thingbul phena an biru ngal vat hloma kang mun tlang wal lai nu na ronge nga thian pa chu thom dim lem lo tak hian an omna lampan chuan aron kal phei hnai zela an bula lo thlen chuan thing phena tang hian Pasalțha nge na chuan dingro luli chhuat chuan ilubur khaka kap dar ngal vekang ati chang rapa a han mu chian chuan a pel hriat tlangwal lai hnu na ani ti chu hringala lai hnu na chu ading chota ral kani lovania ronge nga thian pa lai hnu na kani thushil tur chewa lo kal kani a han ti a nge na chu abi ruk na tang chuan a chuak wata rale mo kan ti che lom enge ronge nga te chanchin ati zui sok lai hnu na chuan ungen nangilo kazong kwal na saman viaw cheunia ronge nga te chun tha ko chwa pahnia ral veng an inda a lal in hi pathumin eng tiklai ponan venga lal in bul in pakhata an mitang ti anda a chu pahni in an venga zan lamaral veng te po lal in bula tang anda na in bula chuna chuan an mu ha chol thin tuna chuan an va in mi somni ba kan ni lawang ti in asoi ngal zunga nge na chuan ole a that na sat chu engtia malak nge anti ati zom le ngala lai hnu na chuan zana kap lovin tuna hian be maila an tam lo boka ti soi turin min ti a han ti a Pasalțha nge na chu a han ngoi data ngun taka angai to anu chuan ni kan hubar thenge yang le kal le vatla Pasalțha ringa le mi pahni khan ko chwa ral veng te chu lova be sela adang chuan lal in le tang veng te kha ka phak tokin lo ve hnai sela silai karon me pwa rwalin lo che zui ve ngal ro se kho en lai kan chin fel man chuan Pasalțha khamate puiturin kan chuak le ngal don nia ati soka lai hnu na chuan keini po puitur chewin kan in ring renge ti in kho chung lam chu apan zui ta ngala nge na chuan anaw te hne na chuan arwa man na chu asoi zunga antang te chu pahni chemtum ne na ven tira midang chuan kho chung lam chu an pan zui ta ngala kho chung chu tlang theng thonwam de uhle ka chang chuan an thira lalin lampan chuan kho chunga lut lavin daya chuan an hela lalin hnung dai an thlen chuan an thian te po an lo biru far to a ronge nga chuan Pasalțha nge na hne na chuan lalin chunga khian an ral veng pahni an luta pakhat chia so po na om an lu rei to khop mai alo ti sa a Pasalțha nge na chuan an lo chwa kan ngak phot don nia a han ti a anaw te midang chu film khur takin atlo kwal ngal zunga a fui sau boka lalin chunga lut mel mal te chu an rei ta phiana Pasalțha nge na pan mo nen ka chil mai chin si lo lalle anu pui afate anom ve bok si malak dan tur chu angai to rawa chuti lai chuan lal in lama chuan pen rap alo om ta a
an lo nga hlel to te reng nen lal nu hi po na alo chua ka avai lo pho chu aron singa an thin chu rim tak zet to a lal nu in chunga alu le nu rei lo te a chuan nui hwa chung hian an mi du te nge mai chu lalin chunga tang chuan pai cha hian an rod in zui chua ka pona an thian pa ding chu avin lalpa thathum zu kan hmu fu a athum tuin ania nge an lem ve ro ti in an nui zui hwa a an la nui zo man lo ti chuan Pasalțha nge na silai chu puak thua ya pakhat chu pai ang thor chuan a tlu a silai ron puak zui ngal zota lalin veng tu pathum te chu nun na nei to lo ti sha tak hian lalin tuala chuan an tlu zoi tarenga an mitang te da na inlam le mel ma ho mut na lama po silai puak zui vengal dota Pasalțha nge na te chuan silai lo chu an so zui le zota an thian pui turin an tlan liam zui ngala an vatlen chuan an ni tur ang chu an lo ni zo to a mel mamu ha dam ho po an mu tha cholna atang chuan kutking ni ban pharin an lo chuak thlia tu ma chu han tangam reng an om lo Pasalțha nge na chuan arin aya ol samara lan ne ta chu alom hle maya ma se azol pa Pasalțha kalkhama engtik lai ma a phatsan ngai lo tu mel ma bupui lu chil tur te chu angai to tak zeta lal in kot lam panin an mi man te chu an shwai chho nga la lal in twal lama chuan apuya noin mi pui chu an lo pung khom ngal supa lal chuan vora chu leika pui do sana lo ding wangin Pasalțha nge na chuan lal chu apan ding ngal vata lalpa chuan kan khwa min chan chuak tu bol te lal chunga le a Pasalțha te chunga lom thu ka soi tak zetani a han ti a mi pui lom na chu kimchia lo ma se ral laka an khwa an him thokhat ta ti an shiata an hlim chu an audur tura Pasalțha nge na chuan lalpa ithu soi lai ti khai lak sak che chu ka du lo viau na in kan thlen chin chu hei hi aniri maya abu pui lam kan Pasalțha kalkhama te hi enge an don kan she hau lova keile kanaw te mi som panga khori nim lam panin kan liam zui nga langa kan mitang te chu ikuta lo om sela kan Pasalțha panga ten in khwa hi an lo ven pui bokang cheu ati zui nga la lal chuan vora po chuan shithiam takin katlang wal ti hian in hnungan zui she lavania idu za ti shwai theyang mi pui lama chuan a hoi nga la kan Pasalțha te zanja ei lavaral be zong karem ti lo chin sha ta ni lova zanja cho tur inin chawa mi chaching om ang han fun khom ro u ring leng long chuan han ti zui ngal thua ya nula le nu ho chu mani in lampanin an tlan phe ngal hlopa Pasalțha nge na chuan lalpa ngai lawang kan rila tram love khwa hi I Pasalțha ten lo veng him zok ro se chin kan sha si lo alo ti thunga lal chuan vora chuan chofun chu in ak ngei turani ka Pasalțha te mi som thum talin an zui veng che ati tak tlata chuan Pasalțha nge na po chuan a hnial zui du tabik lova Pasalțha ringa ya le anaw te po chuan mi pahni kut hnung kherin lal in twal chu an lo thleng ve chia boka ni a herboi to bok nen Pasalțha nge na ril ru chu a man mo tak zet to a an chofun tur nei ang te an lo ken khom nu chuan chofun akin Pasalțha nge na le anaw te kang mun wal rwal som thum te nen chuan khori hnim lampan chuan an chuak zui ta nga la an kal nu chuan lal chuan vora chuan mi thirang ho chu mun khata ada khom tira an mi man te chu midang an lo tan tir na mun nge ya chuan an kut hnung khir chungin han tan tir ve ta a veng tu ada ngal boka lal upa ho po lal ina chuan an chuang kai ve ngal wata an lal pa chuan vor ho chuan ro an rel zui ngal lai laya Pasalțha kalkhama le roliana po ral veng an lo inda lawa wang chuan khodai chu olsam takin an thlenga khodai zela kalin khwa chu an thli thlaya lal in hnung an thlen chuan lal ina chuan thom lo tha ham hle mai Pasalțha kalkhama chuan an thu le la sha chiana chak ta rolian tikhan lo omla lal in nai thei ang berin kavakalanga an thu soite ka sha thei takin thingphe na hian lo birula a han ti a lal in lampan chuan akun phei zui ta zana lal in hnung thingdol pung mar thazet mai
chura rual zet tur lam chu apan ngala a thlen ma chuan lal in sira chuan mi pakhat ron phei hi a hmuta thut mai le biruk na awang bok nen rang takin abula thing troi lai phena chuan a bok ngal vata a in phen na la chu a bei tham viau le ngal bok nen a ron mu ang ti hlau rutak chung chuan a bi zui dek deka chupa chu thui kal lavin lal in sira thei hai kung chu azun khum ta tura alan dan chuan a rui viau ni nge hian a langa azun zo chuan lal in chung lama chuan a lut zui le ta cha a pasalcha khama po tho fatin thingdol kung phena chuan atlan lut zui ngala an tong ring tlang boka an tong ri po chiang takin a she theya Asia du om thil po chu an soilova abi ruk na atanga kalsona tumlai tak chuan rui o ti sha tak pakhat hian bol te chu kan op nge yang ke hi tu nge min lo dang theyang tlangwal hruai tampo angai lawang an mut tui lain kan run thut don ani atilang langa pasalcha khama chu athu sha chuan ati thin rim kher maya a in hum ru tran maya an lalpa o ni nge tur chuan ka pasalcha reng siliana ma ding zawan om hleilonge bolte ka op thei phot chuan lalchha I olanga ka sepui ka pe bokang che a hantia anui zui hwa a an thu soite adu to ka angai thlang le hnu chuan a bi ruk na akal sana khwa chu an bel chiang le te a kang hun pasalcha an man te an tan tir na hmun an hriat chuan an nau te om na panin an liam zui ta ngala an nau te omna an thlen chuan zinga chuan kapa in han tluang mo alo ti vata pasalcha khama chuan taite kan tluange hei khwa athim don ruai chu ni maya zanria te in lo siam hin to mo khothim chiat ma in zanria I ei ngal mayang u sarim te nam chuk le ngal ati zom zata dara chuan kapa kham zingan sakhila afein a kho hlumalom alo ti vata pasalcha khama chuan e khai chu arim ngei chu ani chu kapum ruak min sha tir tu ni chu tate samideli tong hlawami amidel sa po ni se tui viau don ani chu ati fiam zuya anaw te chu an nui hama zinga chuan kapa chin hi chu o min fak chave mai la ti nia nui pa chuan alo ti ve boka an nui zui hama zinga le anaw pangzwal te chuan zanria chu an siam hal soka an siam zo chuan pasal tha khama chuan puar dewin zanria ibarang u o zanria kan ei khama karwa man na chu kashilang cheu ati chara cho abar ma chuan tu man cho an bar khal lawa pasal tha khaman cho abar chuan anaw te po chuan an bar zui ve ta ngala war el eva sakhi sachum nen zanria an bar zo hnu chuan korkama chuan an thukhom tala pasal tha khama chuan khwa an en thak dan chanchin te naktuk lam hian an khwa bol te runan lo tum dan thu te chu a shil ta veka an khwa runan tum thu an sha chuan anaw te thin chu arim nangyang maya khori nim khwa chu hal mai an du'a an ha chang hi an chal bap hloma pasal tha khama chuan kan thinarim tlang viau mai ti chu ka hria a tuma kan zam tur ani lo launa hi min ti chak lo tu ni fo chin kan thei tok chwa in kan beyang ma se nu naw poi soi lo te tor tir kha kan lalpa hlau em mai ani a thei sham chuan nu naw poi soi lo te tor tir lo zonga kan che ta ngai don ani leng hon ar khwa nom vela helai mun atang hian kan chuak chi anga zanlai ar khwan ruala chevat thei turin kanin pe fel vek man don ani valupa kai ruma hovin zolbuk in hwalanga an mutui tlang viau to ang meicherin nunanga zolbuk di thlifar fe machangin in hliau kayanga khwa aro thaboka akang du viawang zolbuk atanga lautan chuak ma sapiang in lauka panga khwalbe vek an ni to thule in pe mai turin in lauti ang anin pek du lo chuan ka hlum vek mai turani kele mi panga in lal in le kang mun pasal tha te veng tu kan lo lu chilanga an lal manga mi du am chu kalau manang ti in anaw te chu huai sen taka ral ma chon tur chuan a fui sau sawa anaw te chuan hlau mel pu an pulawa an khwa run tum tu te chu thi thlenga be an chak to hle ti hi an mela chuan a hriat hlia ani
khori hnim val rual te chu atuk lamaram mu chuak tur lenin lengi run an kaya bolte nula mel tha sala hon tum po an om noka an lalpa in sal nula hon chuan an nei tur thu atiam miao boxi lal in lam la zu nen an ri bunga an Pasalțha reng siliana la chu lal bula atol rota ma se zu churui chekhopin a in du bi klat lo an hman loka bolte khwa chu op mai tura in ngain an phur tlang viau mai boka an hman loka thina in an chunga thla azar duai to ti chu an shepa khau lo thung chu zan chu am takin an chen tlang ani ber maya zana lo rei chuan khori hnim chu are hian re zui ta tloka Pasalțha nge na le a hote po konglaka an chofunang ang te chu zanri atan an han bar honga an bar zo chuan man mo taka kal le in leng hon ar khwan ma chuan Pasalțha kal khama te chu an po ve ta a Pasalțha kal khama chuan e khai lompa kalo be se hau le nem che u kang mun kholam chan chin enge ti in alo zot wata Pasalțha nge na chuan an che dana soi zo chuan Pasalțha kal khama le anaw te chu an lom hle maya kal khama chuan arwa man na lo siam te khwa an en thak dan te chu a soi ngal zunga nge na chuan an ruwa man na chu thatok viawin a sheboka tuna chuan Pasalțha somsari lai tlingkhom an ni to boka valrual ho chu ama ai nan phur le zwal sota khori hnim valrual mi za chuang or anin jing lo lai le ngal Pasalțha reng siliana kai shwai tan zong bolte Pasalțha pahni kumlama upachan chang to ma se ral rel thiam ral le sa ma a zam ngai lo chuta zinga le achian te ral la beilo po ni se torhlel om tak ma chon tur chuan an ding zo mewangem le bolte Pasalțha ho chu Pasalțha kal khama ka ishwai na hnuaya khori hnim lampan chuan thingmun ngo cha tak chu mei cher po chingam lovin thim hnuaya an paltlang me ka ngodur cha tak an kalpel hnu chuan chor thlapui eng roi po lang thei to in thla eng roi hnuaya chuan chak takin an kal thei ta a zanlai ar khwan hun ma chuan an du thu sam ang takin zolbuk po Pasalțha nge na hovin an hwal fel der to a Pasalțha kal khama pon mi panga chau shwai lovin mi som hi lai chu a shwai ve boka an om na mun tur chewa chuan boina nei hau lovin an tom ta farmaya zanlai ar a khwang thlai ti a chuan zinga le chuan mei cher chika in zolbuk lam chu an pan thlanga la zinga le chuan zolbuk di thlifar fem chu an dep kai ta te de a chuti lai chuan zolbuk chunga tang chuan oring em mai hian ral ti in alo out chuak ta chia maya out thom an sha dwal chuan zinga le chuan zolbuk chunga an mei cher chu an vom kaya an in sa seng zui ngala khori hnim wa rualte mutui lai chu orol mangang awring zet chuan ati har chiang hlom hle maya zolbuk chungla aro thabok nen al hlua to mai boka zolbuk chung wa rualte chu mang angin an rak ta chul maya pakhathi zolbuk pona chuan ron tlan chuaka silai apuak zui ngal thuaya zolbuk ko zola chele tur omlovina thlungal thora nge na chuan inin pedon nge thi vekin du ti in a au zui boka kalkhamale anaw te po silai apu arwal chuan an che zui ngal phata khama chu lal in sir thimlai chang chuan tlan chuak vatin lal le ka puilama chuan tlan chho ngala Pasalțha ringa ya chuan hnunga zui ngal boka kangmun Pasalțha te anda na hmuna ralveng pahni po silai puak ri chuan ati phuchiang kher mai zolbuk lam hoi chuan in ring takin in hnuai thim lama chuan an tol luta ma se chu zong an ti fu hau lo Pasalțha bulyan le anaw te chuan silai hmor a hol chilin an lo man bet ngala ma se pakhat zok chuan silai chu met puak man tlat mai le in chunga chang chuan na tuar che thot ri chu alo chuak ngala Pasalțha bulyan na chuan anaw te hne na chuan tang han chwa ro ule ativata chen khat chu in chung lama tlan lut ngalin tang hawan phwar na shui chu an zai chat ngal zunga
silai mu in pakhat chu amal puya lo fu a azaka chelin pona an chwa pui ngala an mi man te chu an phuar hlom zui ngala zolbuk chung lama chang chuan silai voi nga lai chu apuak ve dota ma se poi eng ma tok phalo zam su o ti in pakhat thi a awlo boka achunga changa mei alta te chuan chhuat chu akang chan to a zolbuk chung chu omna chi rual ani to lo mi panga an lo sai thluk top nu chuan khori nim pasalcha te tan chuan du thlan tur awang tak zeta ka hlum an du lo chuan in pek mai lo chuti thei dang reng a om to lo kan tlome min lo kap to lo sham ro ti in an au chula zolbuk chunga chang chuan an ron tlan chuak ta huka silai voi ni chu puak le zota pahni chun thlom le ngal tola pasal changi na chuan naw te hne na chuan kap to lo tur chuan thu a han pe a khori nim pasal cha te hne na chuan in pek chuan in ral thuam da ula ban phar chungin lo chuak ro u zo zaw la ya khan ding khom nga lang cheu a han ti vin chata khori nim pasal cha te chuan kan tlome kan nun min zo asham ro ti in an ral thuam te chu leya pai thla in ban phar chungin an ron tlan chuak zui ta truka zo zaw la ya chuan an ding khom ta thupa zolbuk la chu hal sen zwaya apuak chuk bokani bung som panga na atop ta e